Ngaithlatute inzavaiin chibai leh vek ule. Vawiin hi July ni 31, kum 2025 ni nga ni a ni a. Tun tumah hian Russia rama lirnghing rapthlak tak thleng avanga thil thleng hrang hrang te kan bih chiang leh dawn ang a. Tin, lirnghing thlen hnu hian thil dang thleng te pawh hriat tur a awm a, hei pawh hi kan bih chiang dawn a ni. Nimin July ni 30, kum 2025 khan Russia rama Kamchatka Peninsula ah chuan lirnghing 8.7 magnitude ana chu a thleng a. Amaherawhchu lirnghing thlen hnu hian thil dang thleng hriat tur a awm a. Klyuchevskoy tlangkang, Eurasia rama tlang sang berte zinga mi leh tlangkang active berte zinga mi chu nimina lirnghing thlen hnu darkar khat liam vel hnu khan he tlangkang hi a insiam thut niin an sawi a. Tlangkang atang hian lava chu a rawn phuh chhuak nasa a. Tin, he tlangkang awmna hmun hi Petropavlovsk-Kamchatsky hmar lam kilometre 450 hla awm a ni a. Sawi tak ang khan tlangkang atang hian lava sa tak mai chu rawn chhuakin tlangkang thlang lampang hmun awi laiah chuan lava sa tak tak te hi a luang thla nasa niin thuneitute chuan an sawi a. Tin, chu bakah Puak thawm ring tak an hre bawk a, van chu van chu rawng chi hrang hrangin a eng bawk a ni. Tichuan he tlangkang hi a thlen hnu rei vak lova lirnghing 8.0 magnitude ana chu a thleng bawk a. Amaherawhchu hei hi la duh tawk lovin a hnu rei vak lova 8.8 magnitude ana a thleng chhunzawm leh nghal a. He lirnghing thleng hi Russia rama lirnghing thleng tawhah chuan Lirnghingna zual bik paruk thlanchhuah zingah a tel phak hial a ni. Epicenter, He lirnghing thlenna hmun hi Petropavlovsk-Kamchatsky atanga kilometre 125 hlaah niin lei atanga kilometre 19 thukah he lirnghing hi a insiam a ni. Tiang hian Russia ramah chuan nimin lam khan tsunami a thleng a, tlangkang thleng a, tin chu bakah lirnghing na tak a thleng bawk a, a rualin chhiatna pathum a thleng tiin sawi ta ila kan sawi sual lovang chu. Hetiang hi ni tho mah sela helai he tlangkang tlawh thin khualzin tam tak te chuan Hetlai hmun tlawh tura ruahmanna an lo siam tawh chu cancel an tum loh thu an sawi a. Chu mai ni lovin khualzin thenkhat phei chuan tlangkang hi hmuh an chak zawk hial niin report ah chuan a tarlang a ni. He tlangkang hi khawvela tlangkang active ber te zinga mi a ni a. Tichuan nimin khan tlangkang hi a rawn insiam leh tak avangin meivap chu van boruak kilometre thuma sangah chuan a invawrh chho va. Tin chu bakah meivap leh meikhu karah te hian kawl phe eng tak tak chu hmuh tur a awm bawk a ni. He tlangkang hi a kan tawp ber chu April kum 2025 khan a ni. Lirnghing hianin Japan lamah pawh nghawng a nei nasa khawp mai a, tsunami in buaina nasa tak a thlen mek a, tun dinhmunah report atanga lan danin tsunami vang hian mi pakhatin nunna a chan tawh a ni. Tin, hei bakah hian he tui phone rapthlak tak hianin nghawng a rawn nei chho leh bawk a, Fukushima Daini nuclear plant te chu tunah hian a ti buai niin an tarlang a. He nuclear plant-na hnathawktu tam tak te chuan an hnathawhna hmun te hi an chhuahsan niin an tarlang a. Amaherawhchu hliam tuar emaw chhiatna thleng report a la awm lo thung a ni. Japan Meteorological Agency chuan tsunami tuifawn rapthlak tak hi ni engmaw zat chhung chu a la thlen chhunzawm dawn niin an sawi a. Chuvangin, official te chuanin tualchhung mite chu fimkhur turin an chah a, tin an chenna hmun te chhuahsan turin an hriattir bawk a ni. Hetianga Fukushima Daiichi leh Daini nuclear plant-a hnathawktu ten An hnathawhna hmun an chhuahsanna chhan pakhat chu kum 2011 khan tsunami rapthlak tak an lo tawh tawh vang a ni a. Tunah hian hetianga tuifawn rapthlak tak mai warning an dawn leh tak avang hian an himna ngai pawimawhin helai hmun hi chhuahsan ta a ni. Kum 2011 a tsunami khanin. Fukushima Daiichi nuclear plant chu a lo ti chhe vek tawh a. Hei vang hian hnathawktute chuanin an him zawk nan tunah hian nuclear plant te hi an chhuahsan ta a ni. Report atanga lan danin he nuclear plant ah hian hnathawktu sang li an awm a, tunah hian an hnathawhna hmun hi chhuahsanin hmun sang zawk leh hmun him zawkah an insaseng niin report ah chuan a lang a ni. Nuclear plant operator Tokyo Electric Power Company, TEPCO, chuan tunah hian helai hmun atanga power an pek chhuah chu an ti tawp rih niin an sawi a, a chhan chu tui phone hianin chhiatna a thlen thut theih avangin an him zawk nan tiang hian ruahmanna an siam a ni. Nimina Russia rama lirnghing avang khan tsunami warning hi khawvel ram hrang hrangah tihchhuah nghal a ni a. Chung zingah chuan US, Philippines, New Zealand tiin hei bakah hian hmun thenkhat te pawh tel nual a ni. Tsunami hianin tui lian leh chhiatna a thlenna hmun pakhat chu Russia ram Kuril Island ah a ni a, tin Japan Hokkaido ah te tun dinhmunah hian an buai viau niin an tarlang a ni. Russia ram bikah hian tsunami hi a thleng nasa bik zual a. Feet 13 a sang tui phone chuanin Severo Kurils chu nimin lam khanin a nuai nasa a. Hei vang hian tuipui kama cheng mipuite chu insawn chhuak turin an hriat tir a ni. Tin, nimina lirnghing na tak a thlen hnu minute 90 hnu khan aftershock chu vawi 15 lai mai a thleng leh niin Russia thuneitute chuan an report a. Tin, aftershock-a lirnghing thlengna ber hi an record dan chuan 7.5 magnitude a na a ni a. Hei ringawt pawh hi ram thenkhat-a lirnghing na tak nen a nat zawng hi a inang awm e. Chuvangin, Russia ram bik hianin lirnghing ringawt pawh hi an tuar nasa zual a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Tuifawn rapthlak tak mai tsunami chuanin South America lampang pawh a nuai leh dawn niin a lang a. Tunah hian tsunami warning an ti chhuak ve leh mek bawk a, a bikin Chile lamah phei chuanin lirnghing thleng te pawh a awm a ni awm e. Tin, mipui sang tam tak ten an chenna hmun tuipui kam chun chhuahsan theih nan siren an ti ri a. Chile bakah hian Colombia lam thlengpuiin tunah hian Tsunami warning hi tichhuakin mipuite chuan hmun him lam an pan mek a ni. Tun dinhmunah US ah pawh hmun hrang hrang tsunami hianin a tibuai mek a. Amaherawhchu vaneihthlak takin Hawaii bikah chuan tsunami warning an tihchhuah hi an hlip niin a lang a, a chhan chu tuifawn hianin Ziaawm lam a pan tak vang a ni. Amaherawhchu, thuneitu lamte erawh tunah hian inral ring ringin an awm a, mipuiten buaina leh harsatna an tawh thut pawha tanpui thei turin inbuatsaihna tha tak an kalpui mek a ni. Awle khangte kha tun tum bika tsunami vanga buaina hrang hrang thlengte kan tarlan theih chu a ni a, video dangah report dang nen kan rawn kir leh dawn nia. Tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e.